wen chu mong va kong poi tul vel kong ka kal tha ram hnuaiah hianin kal hian nuam ve sim-sima fur a in tlan chhowa mahse mong va kongah hianin poi tul velte a kong le kan leipui velte pawh han thlek kual helai hi poi tul than hma hianin hi Jacob Villa ai picnic spot peng ani a helai a hianin picnic du te chu an kal thachur chur zela a hmun khu an nuam viawin an soya ke kalakal thalowa la kal ve nge tura te pawh ken ngai ni ti chuan hei hi mong va kong ani a hei pawh hi cement in kong hi han chhun ani to a tikhuanin he hna hi heteng hianin signboard a lo in tar a he kong hi thatakin cement in siam ani tih kha kan signboard hmuah hianin a han langa nakina kal kong te chu ka kal vel pa in kan han tilang ve sim ani tu kho huat ni su sela atha nge ole ti hianin kan hmu ram thar duai mai hi poi tul chu ni a ti chuanin kan khotlang hruai tu hma sa ten in hmun nei lo te ta na in hmun an han thea ti chuanin in hmun om chuanin sikul le biak in hmun te pawh om tura an ngaia hinglai tlang zol khi sikul hmun le biak in hmun vel tura ta na te pawh hmun an reserve ve ani awm e ti chuanin hi poi tul kan han ti chu a ram hi a phal thai em mai a tikhuanin ram ruak ani lowa in hmunin a khat vek ani mahse khopui han than na tura ta na khotlang hruai tu ten in hmun nei lo te le in sakna nei lo te ta na du sakna siama in hmun an han plot le in hmun an han the hi ateng hianin in pakhat ma la ding lowa heng hi then khat chu LSC pata in aum vek to a then chu pata lo deuh te pawh ala ni boka teng chuan in awma ma sela ram nei tu te pawh le in hmun nei tu te pawh hianin an khoi chhun zom lem lo ani heng hi khotang hruai tu te le ram hruai tu ten in hmun nei lo te ta na hianin hmun han the sak ma sela khoi chet ani ngai lo hi a boi thla ka heng hianin khopui zau na zel tu ta na hianin khopui zau na tu ta na than mo bok ani na chen awma mi puite an du sak lua ta hianin heteng hianin sarkar ta na pawh helai ram phar thatak mai hi man tangkai na tur ta na rom han na han siam tur pawh hianin mimal in hun te alo ni vek to wang hianin a boi thak em mai ni helai ram phar thla zong hi poi tul kan han ti chin ani a hu ta kan hmu thei chin ang zong khu poi tul rama in hmun atana the zo vek ani to ni ti kha clear tu mi puite kan thre tir ve sim ani e nakina intika nge ina dinanga engla ya hianin lai tual kan cha yang ti kha shet phak ani hri lo ani kha kan han ta lang zok ani khoila nge poi tul kan ti tia kan zo ta ka po lai mun hi poi tul chu ni a henglai hianin ram te poi nei ve mai thea in hun te poi nei ve mai the ni elo khir ve ta na kan tian ni te chuanin a mun hi ra siveng he tilaya PWD colony no tan phein PWD colony tangin mong bakong siamania kan han taran ta kan khanin kong pui chu om tha ta
还点香港背住我们他他最没呀阿妈老住mun phan nei tu te ro chuanin an la chei bo hri lo ni khopui zauna tu ra ta na ro man ni ma sela tun den huna chuanin omzia ala nei hri lo ni eกันปีและผู้นุนดานมอยกันชงค้าโลงไงนะลูริงอองเลผู้ดีจะน่าไหวเสียงนะเต้นผู้นอนยอเลียมตุนีผู้หลานังเสียงพาพีกันเลยปุ๋ย
เรรู้หลวงแวตู้นี่ฮะไปมีมเตชายเตกันหันดาเวเลยมันนี้คันเลยชาเตกันหันดาขังหูโกหุ่นลายจวนอันจะแม่เบ้อยู่เบ้ในจุดจวนนั้นกุมกันจวดแน่มันหนกฟิวเบ้ทุกทำไมตั้งใช้ไม่วันตั้งตัวแย่มีตัวแย่แค่มันนี่ขังหูตัวนี้มันหลอมแบบนี้โอ้โอ้เลยติส่งขาไว้นะเดี๋ยวกันหันเสียงที่ตะจูอันนี้กระทำกันนะเฮียนั้นปอยตูเตชากะลาตะจวนกูตะมองบะกงจาลุยเตกะจุกะลาตุยเตกะจุเจงเวกันบัวละอันวมครบไหมแกอินกันกะลาฉันเอรอจูฉันสาฉันฟาร์จอยมาเสฉันชกเตฮีอาลุตุกันนี่เราจวนนะเสียเลยเตปอนติเวบกะกันเลยปุยาเฮียนกับเดียวกันติดต่อไปไงโอ้